nula mel tha le zaidam tak mai cheng huani chu sangha ya piang le sei lian ani a anu le pa te chu kun na thok mi ve ve ni in chung ko hausalu tuk an ni big lem lo apa mai lai thiana chu padam le pangai ve tak ani lain anu liwanu ero afanu chingnuna chuan a inrol tam angreng hle a mahun angai tua puilu tuk na lama chuan anu fa inkara boina neu a thlen pha ta fo thin ani chenghuani chu kumsom ni pakwa lai mai alo ni ve to bok nen pasal chapa ngai tak han nei tir thwai te chu nutam tak ang thawin adu thu sam ani ve a ma se ngai jong tak nyal po anei o man chiat bok si lawa wangin chenghuani nu chu a hle thei thin lawa ni bera apa chuan a beng dai angai changa fo thin ani nima sela chenghuani chuan ngai zonga lo nei reng to a ming chu jialiang ni in chung ka hausa tak fa pa ani a mi hausa fa pa ti taka na ti vel chu athok na se em shan lova ma se chenghuani a mangai em awang chuan a lim na chu angai poimo berani jialianga chu mi hausa fa pa ni ma se chenghuani laka taknyal po chuan mi re thei tak angin a in soi char chara ani na dik tak chu a thup tlatani chenghuani nen chuan kumthum lai in ngai zong to ma se atai minga fu theilawa wangin chenghuani chuan anu le pa te hnena ala in mel shya tir lawa nima sela zan kha chu jialiangan chenghuani chu a thla ho a in thanan chenghuani chu fop zewin wanduai thlak takin anu in arun phok hla umaya chenghuani chu hau shepin jialianga po chu a an khum ta shep maya kholaya a thomarin em awang chuan chenghuanin apa chu anu hruai sang turin angen ringota chu vele apa chuan ake chu ti ul derin anu in apa anga even lai takin jelanga chu akal tir ta dayani chenghuani lorin lok ange in anu chuan jelanga nena an inkar chu azo chip chiar hle a chungo pahni te in mu khom rot wat tura shila an in nei na tur chungchang ngai to wata tul thu asoi ngal zung awang chuan chenghuani ning lutuk chuan lama siam ngal char chara ama ala in peilo mai baka jelanga din munpo ala har sadri thuwa soi chuan anu chuan afanutan jelanga chu thatogin a shele lova a ya cha midang zong wat turin a shille ani chumizana chenghuani mu hil thelo chuan kek pahni asiama pakhat chu anu tan ni in pakhatero chu abial pa jelanga tan ani thung atuka kek chu a hnathawna a chuan a kenga konga akalai chuan a thopui wanewin ron kolin donfo le turina cha panmo le bor tak chung chuan an company elevator at chuan ava in no ve man sham chuta alut fel de uchi atia anu in ron kola ama zana thil thleng bok chu soile in jalanga nen chuan an mudun to le lam te chu oring zet hian ron zota a thopui ten an lo shat phak ve ka wangin chenghyoni zaklu tuk chu asen chun mayani elevator adin vele an hnunga tlangval mel thazet mai loading chu achwaka achwa zong chuan a coffee ken chu chenghuani chuan khong palin chu tlangval korbana chuan a bua a ngai dam dil ngal ma se tlangval chuan engma soilavin a kalsan zui chuta chenghuani chuan a thil ken chu a tho pui te ken tirin chu tlangval chu awa zui chuaka rongkai ti fai na pen ane mang chuan chu tlangval korbana coffee buak na hnu chu a ti fai saka chu tlangval chuan poisa pe ka tum chuan chenghuani chuan tip don chu an company political tlat ani thu soin a hnara ti chuan chu tlangval chu hotel guest emoti in a welcome zui jelanga chu ama in apartment shana a khosa a anu chuan aron tlo apiang chuan e tur ken sak thinin afa pa fritsa e tur sel tam tak a mu chuan abial nu chenghuani chuan a en kol thahle ani ti chu a she thei maya ma se mi thei tak chung kwa ani lawa wangin chenghuani chu afa patan chuan adu lawani chu mai ba ka afa patne na chuan chenghuani chuan an hausak na chu adu berani arin thuwa soi tlata jelanga ning lutuk chuan voitam tak chenghuani chu thudik tak shila tumchin thule huncha a mu theilawa wanga ala shil lo thuwa soya chenghuani chuan a poisa a lo mai po ni lovin mere thei tak anga alanga ireng thu chu anu washil ta veka nima sela chu ti chung po chuan anu chuan ala ring du chuang lo
Chenghua ni thona company lama chuan director thar yaw jimmy nga lo welcome nan na thok te chu an in buat sai luya yu yawin lili chu dokana cake le thailo rem kwal tura ashil chuan vandoi thlak takin lili chuan cake a order theknil thu chu a hre chuak ve che a an chi ai ta hle yu yawi chuan Chenghua ni cake ron ken chu man maya rot taringota Chenghua ni chuan abial pa ta na asiamani thule thu ziak a thu suin manchi ani arin lo thu soya anu kol changa akal son pa chuan ti dan kan ngai to donia kol kan chang lo kange atia ma se arun let le me chuan an director thar chu lo thleng to in a cake chu yu ya window kan a chuan alo hong ti avamu a shil hai hle a director ya wa chu elevator a mi kha ani ti a shengal bok Mr. Yawachu Mr. Le chuan lam ti vel ngai thadu lo chi hi alo ni a second chance a pengai lo bok ke ka chuan in ngai zong te tan bi ka thu ziak hi a chuang kul mai si a Mr. Yawachuan client sten lo muta se engtin nge an ngayang ti in amo phur tu ber chu azo chuan Chenghua ni chuan amma ani thu in a chang maya Mr. Yawan in soifia na tur anei len nei lo azo chuan Chenghua ni chuan a tho pui te hlo thon zia chu mu in soifia na tur ani lo thule a thiam lo ani thu zong chu a soita a chuta an be se lo lutukin Mr. Yawa chuan chance pelavin Chenghua ni chu aban ngal ta mak mai lili chuan lo soifia vatumin kek chu ada that nu a yu yawin alak chuale thu chu asoya ma se Mr. Yawa kal nu chuan Chenghua ni deuh tu yu yawi chuan ngei deuh mai hian Mr. Yawa chu akhir hle mai in soifia na po angai thadu lawania anwaya tho chu a she don e mai mundanga a aya thazok na I mule ngal shimang ati vela Chenghua ni thin rim lutuk chuan yu yawi chu a chang let ve ta saka ama chu ama achang to in a target charger ti a shat ve ve ka wangin Mr. Yawa ne na thil zia chu soifia turin angena ma se yu yawi ero angoi reng thung Chenghua ni chuan Mr. Yawa chu ama nge ina va mu a thutuk na chungai tu a thale tu rangenin chu hotel a chuan kumsari chung zet rim taka alo tho to na chuti maya atham ral tur chu angai ngam theilo chuta department manager jangapo chu Chenghua ni ban ani thu a shat vele Mr. Yawa muturin aron tlan lut ve ngala Chenghua ni chu hnathawk an nei zinga thaber ani thu suin Mr. Yawa chu a thutluk na ngai to anon le sham turin angen puya Chenghua ni chu a department noya mi ani angin mo phurna zong alak vek tur thuwa soi hial ma se Mr. Yawa eruin aril ru chu so son atum hau lo thunga Mr. Jenga hena chuan engtin nge mo phurna chu ilak sakang ama ain ibang zok mai do nem ni atile tamai chuta Chenghua ni chu thorona pezui boka an hotel a chuan mani in ngai poi mo na chang shelo tan muna omlo thuwa shil chumini chu Chenghua ni le jialianga te kumthum in ngai zon na che ani a jialiangan Chenghua ni chu anabana avalamin athiam ang tokin anem ve mola an anniversary lom dora chwapuin Chenghua ni lung oi lo lutuk chu abial pa ne na chuan azwal ko ve na sahleni Zana chuan Vice President Miss Jangin Mr. Yawa lo lom nan zanri akil puya hunrei taklo in mel shan to ni in Miss Jangi chu yaw jiminga mentor ani china thiltam tak zirtirin tuna company khata an thokdun le dona mase Miss Jangi chuan an inkar chu tu ma in shelo se aduani chumi zan chuan Miss Jangin Mr. Yawa chu company atanga deni sanam chwa dan tur ngai to pui turin angena ti chuan ani in headquarter lama Mr. Yawa lo soi moi atiam boka wang chuan Mr. Yawa po in lo poma deni sa chu aru ka chui chian tumin desan home furnishing atangin a chandona ti chuan zanria an kil zoa Miss Jangin a driver rin ber Chenghua ni pa lai thiana chu Mr. Yawa athla hodir atu ka chuan Chenghua nin Mr. Yawa chu dora azuya rimchang amu vele hun thadang pele sham turin angen chumini chuan Chenghua ni chu desan home furnishing CEO fapa jialianga bial nu ani tile Chenghua ni chu a driver lai thiana fanu ani ti chu Mr. Yawa chuan a she chuaka chuti lai tak chuan a assistant ne na tanga kol dongin
Mr. Yawa chuan darkar khat nuwa songjang chu atlen tur thu a shila mase traffic tam hun lai tak ani awangle athil ti tur chu apoimo em awangin an in biak na lo sheve tu chenghwani chuan minute somli chunga atlen pui man tur thu a shila ti chuan rela darkar chan ve vel a chuan pui nuwa cycle mangin minute som panga vel an tlan le a minute som panga ma in songjang chu an thleng thei ta ni Mr. Yawa chuan chenghwani tumru na chu a fakle a ti chuan transpek le churem ti in atuka client mu puya tumta a chenghwani chu muhil mai thelovin zankhwa in abial pa jialianga thona desan home furnishing chu azir chiang tangat ngatani ti chuan atuka desan home furnishing nei tu pa Mr. Sinan afapa jialianga chu Mr. Yauji minga muturin a shwaya mase jialianga chuan abianu thona ani awangle manchwa hlawa wangin max le lukhum manga in thup atum tlat amma ero chu chenghwani ero in alo shethiam ta thawa jialianga chu desan home furnishing nei tu pa fapa ani ti a chuak chi chu a thong chiang hle jialiangan apa hne na chuan chenghwani nen chuan an in ngai zon mek thuwa soita a chuta Mr. Zina chuan an inkar chu Mr. Yawan alo sha to ringin hnathawk le afapa te in zomda chu arin na hlo chwa na na manatum ni inangaya chenghwani chuan Mr. Yawan jialianga nena an inkar a hriat lo thu soimol mol ma se Mr. Sina chuan a oilo thunga lung oilo zetin a chuak le ngal dayani jialiangan chenghwani chunga idamadil ngal mol mola ma se kumthum chung zet dot a shela wangin chenghwani chu athin rim hle jialiangan chenghwani nena chuan designer nia insuin sanghaya changa run insona ni thule anule pa te chu lo neya ezong thin an ni thuwa lo soito a hunrei tak chung ani na dik taka je plat chu makati tak zedani jialianga chuan atira changa thudika je pawangin chenghwani chunga idamadil mol mola an ina chenghwani nu in zanre e tura asoma wangin chumi huna chuan engkim soifia atum thuwa shila ma se chenghwani ero chuan a ringam theitu angim a shelova in chen mai chu aril ruk rum rumani chumi nu chuan Mr. Yawa nena thil omzia a soifia jialianga chu desan home furnishing nei tu pa fapa ani ti a hriat lo thu soin ban ani hlen mayang ti chu a hlau hle a Mr. Yawa po chuan engma zo chun zom lem lo ma se ban ani len ni lo tur chu alo ngai tu tur thu a shilani nikha chu jialianga chu anu ina vatlo le a chuta po chuan chenghwani chu then tur le Mr. Janga fanu muturin alo nor le chen boka ma se jialianga ero chuan lo hnialin chenghwani chau a hmangai thule ama lo chu tu ma ne tum lo thu a soita mak mai chenghwani a ho chuan anu hne na do chuin jialianga chu na anga ema wanga aron kal theilo thu a soya ma se anu le pa te ta na athil pek chu a hon sak thung chenghwani nu chu alom lo hle maya atana e tur lo siam cheu thu te chu soin an ina akal voi khatna tura aron in lan theilo ngal chu om lawati in a anga ang maya chu wangin chenghwani chuan thudik tak a soi maya lo ngai pha ta ni jialianga nen chuan an in ho thu le atira changin alaka thudik tak a zep char char thu a soya chuti lai tak chuan in hnoi lama changa jialiangan arun au thom hi sha in tukvera awada chuan pangpar kenga an in kota lo ding reng chu awa mu a chenghwani chungai damdil mol molin an veng mi te chuan an lo en na sa hle chenghwani chuan du tok tura shilina hawa chuta jialianga in puan na achang chuan desan home furnishing nei tu pa fapa ani ti chu chenghwani nu po in alo shia a atira chuan oilovin jialianga chu ho turin a shil char charani ma se chenghwanin thudik takani thuwa soita ka chuan anu chu a thong chiang hle a jialianga chu chanspele turin a fanu chu anor ngal char char mai ani chenghwani chuan anu in chutianga soi chu makati hle a jialianga chu mi hausa ani le ni lo ai chuan kumthum ze dot a shil chu aril rutina tu ni in angai poimo zok po ani a khin rim takena ruma chuan a in kal nan tatlat mai ani revak lo nuwa chenghwani naw chengjawa chu arun ho a jialianga chuan a unaw nu biak sak sham tura lo ngenin atopa chengjawan a unaw nu chu a kol sak ta topa
Mase Chenghuan ni chuan in chunga lu san mak turin alo shil thung. Chengjawa alu nu chuan an chen nu in Jialianga chu beng chenga ti lutuka mol sei de unen aluwa chuan atuk kol mai. An chen ten Jialianga an hau thoma sha chuan Chenghuan ni chuan khongain awa chuka Jialianga chu ashwai shang tangal daya. Voikhat ma do choi to alo tura shilin Jialianga chuan achung te hnena chuan mi hau satak anga alo soi arina wangin anule pa te hnena chuan achung chang chu dikta ka soi turina shila. Mase Jialianga ero chuan anule pa te hnena chuan Chenghuan ni san chin chu atira changin dikta ko vekin alo soi dai to ani. Ti chuan Chenghuan in Jialianga chu chen sapele ta a. Chuti lai tak chuan Mr. Yawan John Colin company a chuan alo thei tur thua ron shila. Bona sero adon lo tur thu soi ma se Chenghuan ni hlim lutuk chu anui to play thailo. Atuka chuan uyawi chu ma taka office thlenga. Ma se company a Chenghuan ni ron kirle a muchia chu a hlim na zong abo ngal. Mr. Yawa chuan meeting akawa. Chuta chuan marketing department team te chu 520 wedding season atan promotional plan siam turle in elna bo sai turina ti a. Manager janga po in atim te chu phor daga thok turin alo fui ve bok. Lelama Chenghuan ni nu chuan afanule Jialianga te thalak chu inti thei takin a story a ada a. Jialianga pa chu desan home furnishing nei tu pa ani thu te chu soin. Alam zir pui nu ho chuan an o thuan soi sap sapa. Chenghuan ni nu chu a inti thei ve hle ani. Chuti lain Chenghuan ni chu plan siamin a boy hle a. Zanre tak thlenga na atho awangin Jialiangan e tur kengin awamwaka. Chuta Chenghuan ni chu anu inaron kol. Chu vele Jialianga chuan remchang la in Chenghuan ni nu bula chuan atu ka zanre awa e tur thuwa shila. Chenghuan ni nu po chu alo hlim hle. Atu ka chuan Jialianga chu Chenghuan ni te inakal turin a in siama. Mase anu chuan lo dangin Mr. Janga fanunen in muturin appointment asiam vekto thule cancel thei ani lo thuwa shila. Chutia akal nge angai ta ka wang chuan Jialianga chu pe lo de uchung chuan avakal ta shamani. Mase anula in mu pui hne chuan tlang takin engki mashil ngal veka. Chu arin omna chu nula po chuan lo za sakin ti thinrim na engma anei lova. An e tur cha an e zo vele a Internship chu rem ti ngalin. Jialianga chuan Chenghuan ni chu atex ngala relo te nuwa awa thlen tur thuwa shilani. Mr. Yawan api nursing home a omme grandma cheni chu awatlo a. Chuta chuan api chuan Chenghuan in atlo fo thin thu chu alo shilani. Nursing home bul hotela thil ei tur an lu chuan grandma cheni chuan Jialianga le nula dang lo thudun chu awa mu a. Chenghuan ni chu ngai zong dang ane sanemo ati man. Thilan eizo chuan Jialiangan Chenghuan ni te in lam chu apan ta ngala. Mai chungkwa te chuan an lo nga grei to hle. Chuta Chenghuan ni chu grandma chenin message alo thona. Jialiangan blind date ane chung changa soi chuan Chenghuan ni thinrim lutuk chu pona a chuang ngala. A kol mek lai tak chuan Jialianga arun thleng ve chia. Chenghuan ni chu Jialiangan do ta shil le ta ka wang chuan alung oi lo hle a. In chen maya du thu chu soi le in Jialianga chuan du thlan tur danga nei lo awanga blind date ta chuan kal tamaya ni thuwa shila. Mase Chenghuan ni chuan a oi lo. Chuta nunglama chang chuan Chenghuan ni thian nu mawin Jialianga chu a bek nen chuan a vochor maya. A in soifia na po ngai thla masalo chuan nasa takin a hauta zek mai boka. Chuti lai tak chuan security guard in Jialianga chu ron kawin. A motorin konga block thu chu aron shila. Jialiang kongai thla ka chuan in soifia na hun po ane man lovani. Mangmawi chu Chenghuan ni te chung ko a chuan naupan laya chang to a tlang nilani awangin Chenghuan ni nu le pa te chuan an lo lom hle maya. Chenghuan ni nu chuan mangmawi chu fakin ama anga pasal le fa nei ve thwai turin a fanu chu a hril zuya. Mangmawi chuan pasal fanau anei to awangin anun chu nuam hle tura angai mi amayani. Nima sela mangmawi chuan a pasal nena an in chen thule an fapa ding chu apa nena a om thu a soi tamaya. Chu chuan Chenghuan ni chung te chu a thong chiang hle. Ma se mangmawi chuan subject thlak vatin
athil ron hon te chu a phor ngal zunga zanria an ezo chuan mangma win chenghuai ni chu chwa puin ador tur lo athar chu a mu tira chuta chuan tlere udor hon tumani anuwa chenghuai ni le jalianga te inkar chu an soi duna chenghuai ni chuan thil thleng zong chu shelin jalianga len chuan an din mun a in thlau lutuk nia a hria thu te an chung te chu an in rem thei ngem ti thlenga angai tua thin thu te a soi chuan mama wi chuan ngai tua thuilu tuk lo tur le ni tin mai chu a hlim thei ang bera mantum sham turin a cha a chu chuan chenghuai ni ru ha lu tuk po chu a chok ve dewani lelama chenghuai ni nu chu aril ru ha ve le a sin chung kwa te chuan a fanu chu an en hnia mangti a hlawa wangin an chung ko savings chu chenghuai ni thuam chom pa ngai tak le nan manatuma nima sila an poisa khol sa po in ada iloti a hriat chuan atlere unnei te chu shal then mai atum le ta a apa po chuan asana ro em chu a shal tur thua soi ve bok anu le pa te thu soya hriat chuan chenghuai ni ngai tu ana chuan thil tam takalo langa jalianga nena an tin mun in thlau lutuk chuan anu le pa te chu phurit asiam sak ni mai hian angai rum ani chumi zan chuan continue the romance campaign atan proposal ziakin anu le pa te nena 523 lomdan tu ro manna asiam ngala anril ruha na te chu a hria thiam puya wangin she ompo ati ve thin hle ani atu ka chuan Mr. Yawan an proposal siam theu chu uluk takin endika wuyawi proposal chu nol sakin chenghuani ero afak hle thunga chu an marketing campaign a chuan mo phurna pum hlum a pengal bok assistant hi donga chu chenghuani pui tura da in the sun home furnishing atangin in nei na ahman tur thil ve le turin chenghuani chu acha zui chenghuani chuan jalianga a modu lawa wangin akal kheranga ilo dan tur chu angai tu a mase Mr. Yawa chuan an inzom na mangchangkaya discount deal turin atita zoka chenghuani chuan amimal nun le na chu thlar shana du thuwa soilain lili chuan ngai tua thuilu tuklo turin alo shil jaliangan chenghuani chu ngai dam dil nan anatho na a pangpara wathona chuta lili chuan an indoor na tur chu jalianga nena an inkar chin fel nan manghal turin chenghuani chu arona ti chuan ngun taka ngai tua nuwa chenghuani chuan amimal nun le a hna chu kalkoptir lo turin thuthluk na asiam filtani lili chu desan sales representative biak po na tur dilin manager wanga mutur chuan avakal ngala mase receptionist chuan na thila achwa lok thu lo shil ti chuan lobby a chuan alo ngak daria anuwa manager wanga aron thlen chuan lunch ei puya chenghuani chu asoma Mr. Yawa chuan chenghuani le jalianga te inzom na chu mantlom zoka an bungrua an le the inan manchang ka yelo tumani mase hi dongan manager wanga chu zu in na satakani thuwa soi chuan jimengan chenghuani chu angai tu atariaw maya chuti lain manager wanga chu sales manager dang bathum tenen chenghuani chu lunch an lo ei pui mek thung yau jimengan chenghuani angai to ema wang chuan puiturin hi donga chu avatir tangenge a chanchin shil shengal zel turin atibok nima sila chenghuani chuan midang puina telawa ati thering tlata inniam an indil pa chuan manager wangan intura ati chu atlak veta zela chuti lain jaliangan manager wanga chu message lo thunin chenghuani chu discount thatak beturin ati a chutianga ati ani chuan a hlopun sak ati amani Mr. Wangan chenghuani chu jalianga bial nu ani ti ashiat vele rang takin 20% discount apeta ngala chenghuani po chu alom takzet chuti lain hi donga chuan zu alo intui e mawangin Mr. Yawa thupek zong po chu alo thengil vek to a kol tangyal po achang thei to lo chuta jiming amang ang lutuk chu chenghuani te in mu na restaurant a chuan avakal ve taringota avatlen chuan chenghuani le hi donga te chuan an indoor na a an chaklom na an lo nei meka an ridun to hle Mr. Yawa chuan zuno khat chu atlak ve ta saka mase ados aniam e mawangin choble chilin a chatlanghal dir maya an ma ni po chu an lo ri ve to bok nen an kai tho zo lawa wangin Mr. Yawa chu luggage nor na in an nor chuak taringota
fiam thu tho nan te mangin an boss cha thla chu thla te an lak pui ta vela har sa takin aruma an hruailu thei sham chuta chuan ala top mai lo Mr. Yawan awale chu chenghuani pe in arui a chuan tui hleu phe chu atum tatlata chenghuani ma a chuan a in phel chan ta mia mai chenghuani mang anglutuk chuan hi donga bok chu a kaule a atopa topa a khuma chuan muthei shamin chenghuani chuan discount contract sign chu Mr. Yawa email a chuan a thona a chwa san vetani atuk zinga Mr. Yawa chu luhei berbur hian arun hara azuri chatla thalak a murwal chuan a zakhle office thlen chuan chenghioni akawa engwanga jelianga nena an inzomna chu mangtangkai lo nge ani azo chuan chenghioni chuan ama theina mangeya thilti adu thuina changa ti chuan Mr. Yawan chenghioni chu bonus apek mai baka anu le patin zana an hotel an buat sai tur ko puldinara an kaltheina tur somna lekha apetel bokani chengkhyonin anu le pate apek chuan an lom hle a chu event kai choi tu ber chu chengkhyoni chu ni in avoi khat kai shwaina ani mai baka mikhwal te chu abe se aya an larun thlentle mawang chuan azam ruhle ama ering tu uyawin chengkhyoni zamzia asha chuan alom ruhle a ache chiat hun chu ngakhlel takin achang ruran mai ani thogle khata jialianga chu night anga in thwamin aron lang thuta achhan ten in chuan chenghyoni support turaron kalni in beise lo takin chenghyoni ma a chuan thingthi in mizong zong ma a chuan a propose ta thut maya chenghyoni chu ashil hain manager janga chuan a hauzui boka ti chuan chenghyonin jialianga chu a hruai sang ta ngal chuta an thu soin azir lo em awang chuan jialiangan manager wanga chu 20% discount pe tura alo shil thu a soi chuaka chu thu chuan chenghyoni chu ati thin rim hle a buai thu soin akal san ta daya chuta anula chuan an inkar chu lo siam that phe tumin jialianga chu an ina zanre ei turin asom zui le a jialianga po chu alom hle ni chenghyoni nu chuan remchang la in jialianga nena chuan chung ka pahni te in mu khom rot wat turina shila jialianga po chuan rahman na alo siam tir thwai tur thu soi ngalin an fanu chenghyoni chu hlim taka asiam tur thu atiam bok zana chuan chenghyonin an chen omnu hne na changin anu in jialianga a hruai ho thu alo sia a chu vele thin rim takin anu chu a haw ngal anu la chuan jialiangan inneya asom na chupum turin alo nor chena ma se chenghyoni ero chu anu thilti dana chuan alung oi lo hle chumi hnu chuan jialianga nen an inhmuwa jialianga chuan ngai dam dil molmolin kumthum liam ta dai to a chenghyonin charger a pek chu arun phora hotela a omlaya a phone a thi tumin chu charger chu a pe ani chu charger chu hoviawin langma se an inkar thun zom tu poimo tak pakhat ani ve a jialiangan chu charger mang chuan an inkar ti nun tharle adu thuwa soi chuan chenghyoni thinlung chu a khoi tak zeta jialiangan alo ngai hlud zia a mu chuan trap hialin angai dam le ta ni chutia inneya asomna a hlotlin ta ka chuan thulom om tak chu anu a shil ve ngala a thei angarangin chung ko pahni te in mu khom hun tur chu ruat wat turin angen zui anu chuan an business partner Mr. Janga fanu nei tur chuan du viau ma se jialiangan chenghuani lo chu adu tlat lawa wangin lungoi zan lo chung chuan apom sak ve ta a ma se jialianga u nau nu jiali chuan alo kal tlat thung apasal hlui chu a hmangai wanga anei po ni lovin anu le pa te thu zoma anei ani a an in mil lo ema wangin an in dithiam lo fo thin renga a unau pa in adu zong tak anei thei tur big chu fair lo ati in a thik tak zetani chuta anu chuan lo in ro lo turin a shila ma se mai chung kwa ti hnoi chhia nalantir nan le ti zam nan restaurant changkang ber thlang tur le e tur man to ber order turin ati thung atuk zing ma taka chenghuani chu hnathawk turin akala Mr. Yawa nena chuan a hnathawk report pe in thil thlenga wang chuan ngai damadil molmola 520 evena jialiangan a propose thut chuan a thon em awangin a plan masa anga thila kal lo thu te chu a soitel boka nima sela arin lo dewin Mr. Yawa chu a thin rim reng lo
Jialianga proposal chuan an hotel atilar sot thu asoita zoka ti chuan chenghua ni po chu alomin Mr. Yawatana adizat siam chu ape chumitlai chuan yaujiming chuan narzing homa api chu avatlo le a thomno le dizat chu ken sak bokin grandma chenin dizat a murwal chuan chenghua ni siamani ti chu a hre ngala jimenga chu thataka chenghua ni enkol tur chuan cha zuin jimenga po chuan thataka a enkol tur thu te chu a hil let ve bokani Jialiang anu chuan chung ko pani te inmu khom na tur chu alo ruat fel to a Jialiang an chenghua ni chu phur takin a sha tir ngal lelama professor chengan chengjawa chu lawyer mingthang tak ramdanga changaron let limhlol chu karto pa mutura adu pui thuaron chila graduate limhlol ani boknen na amu sak thei mial abe se puyani nima sela chengjawa chu achung te nen Jialiang a chung te mutura an kalanga idona wangin ui takle in thiam lo tak chungin professor chenga hnena chuan a theilo tur thua shila ahma huna tan chuan poimo don viau ma se a unau nu chu atan chuan a poimo zokani sin chung kwa te nena an in mu huna tan mau wile chenghua nin te chuan anu chu an traditional dress ki pau en turin an shroya anu chuan adu zong tak chu muma se aman zat a shat chuan atiem le dewa chuta mama wi chuan do choi zewin discount coupon ane I thua shila chu vele chenghua ni nu chuan kor chu alangam vetani poisa petura chenghua ni akal chuan jimeng anen an intok hlol mai ani po chu in nei thil pek en tura ron kalani a chenghua ni chu lompuina thu hlanin chenghua ni po chuan pasalan nei nuwa po rim taka na ala tho chun zom zel tur thua tiamani chengjawa chuan anu te chu ronzom ve in dinner e hoan tuma anu in inmu khom na hmuna ankal na tur kar chu apasalin ala holo thua soi chuan mangmawi chuan akar mangmai turin alo shil wata chuti lagin chengjawan mangmawi adu ruk na chu azwal tiala ari ru shiat nan mangmawi chu ngai zong dang nei atum hnai le hnai lo te chu azo ta mi amaya maumawi po chuan mangai tu dik tak atongani chuan ngai zong nei le po chu poyati lo thu te chu soin alo experience to atang chuan pasal nei le ngal chu adu lo thu asoi langtel bokani atuk chu inrin ni ani a chungo pani the in mu khom ni tur kha ni chenghua ni nu chuan akor thar chu ha in me a in ti ve hle maya chuti lain a pasal chuan a phe khok lo khui fai hliau chung chuan hun chukal chakhle a sha thule an fanu in basala nei ve to mai tur chu oi harsa alati thu te asoya anu le pa te thu soi chu chenghua ni chuan lo sha in ama angei po chuan she oma ti ve hle amut hil theilawa wangin a una pa bula chuan avakala anti ti mek lai chuan chengjawa chuan message dongin a senior ne na changa lo ni a lo famin a nadil na an lo nol sak thu aron sha tir na ni in chengjawa chu nual rui ma se a unau nu in adu ang thala thela soipui theinan ril runom lo na nei angalan chu adu lawa lim mel chu apuli sham shamani lelama Jialianga te nu fa chuan in mu khom na tur chu an thleng che a apasal chu tlai lo tura shil tu mi na kol ma se Mr. Sina chuan kol po chu alo chang du lawa a mela chuan aning hle ti chu a mu theya a secretary chu alu massage tir velin an innel dan chu apa ngai mel viau lo bokani chenghwani te chung chu an thleng masazoka Jialianga te an ron thlen chuan chenghwani nu chuan Jiali chu nel om takin alo dong songa ma se Jiali ero zillo fa ang main za pa lo dewin alo chang muk maya mai chung ko ma a chuan chapo taka thu soin a in hniam hle ti chu a chezia zong zong a chuan alang chiang hle chenghwani chu thupe deuh hian eitur order turin ati a Jialianga la chuan an bo ruak man thiam lo chuan phur min chenghwani pui tur chuan azui chuak ve mai boka pona chuan chenghwanin a unau nu omdan chu soipuin Jialianga po chuan a unau nu omdana wang chuan ngai damadila chung ko pani te inkar chu tha se adu ema wangin engma dang a soipui lem lavani chenghwani pa chuan Jialianga nu chu an chunga a thatna awangin lom thu ashila
afanu chu atana ahlut zia te suin pasala nei mai to tur chu oi har sa ati thu te le kaltir har sat le thu te chu asoi boka anupui wanui po chuan afanu chu achuan le thu soin jelianga po in chengkhwani chu adam chunga mangai taka enkol turin a intiamani chuti lain jali chuan boina tu ringot chu adap le chanta a chengkhwana pa in red wine a inthiam lote chu nui zatin soisel tur clear a zonga ni bera chu mai bo chu aladu tok lo chengkhwani nu le pa te e turin sangha me lam kher chu a thlan saka chuta chengkhwani pa chuan boina danga chwalo nan ti in alo e sak ve maya a hak trep nge nge ni chengkhwani nu in nei chung changa soi chuan jelianga nu chuan afa pathutluk na ada thu in a changa jelianga chuan romantic dewa mundanga in nei na buat sai adu thuwa soilain chengkhwani nu ero chuan mani omna mun nge ya in nei chu thil thabera di thu a soi ve thunga chuta jeli bok chu ron in ro le in chengkhwani nu chu an khomi mi chengneng te te som khom che ulo turin alo shila chu chuan chengkhwani nu chu ati thin rim tak zet to ani rinlo dewin jelianga chuan jeli thu soi chu alo chompui le ngala chu kher kher chu chengkhwani in apom jam theita bik lova in nei na om lo tur thu asoi ta mak mai chuti lain jemenga chu chengkhwani in nei thil pek pe turin arun kalmeka mase pon lama chang chuan an in hial thom chu lo sia in thil pek ada nuwa ngoi ringin alet le ta zo kani jali chuan chengkhwani chu ring takina an khuma wanui po chuan alo haulet ve shepa ti chuan thin rim takin chengkhwani chu akai chuak ta dayani jaliangan manmo takin a zui ve ngala chengkhwani chu tongkam thatak taka cheltum ma se chengkhwani chuan sin chung komi zedik tak a mu tam tok to awangin an inkar chu ti top hlen adu thuwa shil ta mia mai an kal nuwa jeliangan a unau nu chu na takina an khuma thil thleng chu athiam lo vekani thule anuna chuan lo inrol boy lo tura shilin thien rim takin a chua san zui ta ngal chengkhwanin jimenga thil pek a mu chuan lom thur shil turin a kol ngala chuta jimenga chuan thuron lo pe in sin chung kwa te thu soi chu inti boy tir lutuk lo turle inring tok taka om top mai turin alo fui ve bokani chengjawa chuan anu hnemna noodles tui tak asiam saka anu chuan ama a chuan be se na sang tak ani thu lo shilin mi ten an en hniam to lo nan an chung ko za omna thlen tu ni turin a shil mol mola chu wangin chengjawa chuan a na mu lo thule aril ruha na te chu engma a soi chuangam ve talovani chengkhwani chu maumawi ina chuan in soi thol turin alenga jalianga chuan ngai dam dil na thu thon char char ma se chengkhwani chuan an inkar chu ti top len mai thazo kin ala shetlata a message engma chu achang du lo maumawin chengkhwani chu bara ashwaya aril roha chok nan zu chu in ngekin relo te nuwa chuan a rui cheta hle a unau pa chuan aron shwai angai hialani chengjawa chuan a be selo lai takin fangwan lo fa ma changin internship offer adong lol maya maumawi po chuan alom pui hle atuk zinga chuan chengkhwanin anu ngai dam dil nan breakfast tui nai tak asiam saka anu po chuan alo ngai dam dai to thu shilin a hlim na chu athil du berani thu shila chengkhwani po chuan anu hne na chuan adu zong tak mi nge ngai zong ala zon tur thu atiama thilpek hlu tak le akek siam chu pe bokin anu po chu alom hle a pasal lai thian na hne na chuan an fanu chu fakmol molin a in chuang ve hle ni apasal chu grandma cheni hne na chengkhwani thuam chom tur le nan poisa puk dil turin ati a ma se lai thian na le grandma cheni te chu thisena inzom na nei an nilawa grandma cheni chu apasal jiminga pu in a ui resan nuwa kumtam tak pasal dang nei lawa a om nu in tarto lama chengkhwani pu lai thiana panen chuan an in nei le nu nu a ma se chengkhwani pa po chu upato takle mani achung ko nei sang ve vek to ani awangin tlo po an in tlo jinglem lo hle a in ho chuang si lovin an om omin an om top maya chengkhwani ero in atlo jingin an in ngaina fal bik hle chutiang ti ani awang chuan chengkhwani pa chuan poisa puk handil em chu angam bik lova
chu wangin atuka chenghua ni nu chuan grandma cheni chu nursing home a chuan avatlo taringota ma se avatlen chuan nursin tu emo ina chwa pui thu alo shil jimingan api chu zingan li hotela tuk chuan ei turin alo chwa puya jimingan api nena chuan hotel upato tak chu chenghua ni nena an enkol dun rotin arwa manna te chu asoi puya ma se api chuan rahman na dangalo nei lok to awangin chuan lam chi sang sang asiama chuta jiminga chuan insurance leilam te chu ko hmule in an in biak lai chuan chenghua ni nu arun thlenga nurse te hne na tangin an omna arun chui chuakani vapo ngal mai lo chuan jimingan grandma cheni hne na athu soi chu alo ngai thlaverenga arot na siama chang chuan jimingan grandma cheni chu bumatum ni ina ngai ani ngai thak thui vak ngai ti to lovin jimenga chu abe khailai nen chuan avota pop maya relo te nuwa chenghyani po chu chanchina hriat vele aron thleng ve thwaiani thil omzia a hriat nu chuan anu ai o in jimenga chu ngai damadil ngala anu po in jimenga chu afanu bosani ti a hriat vele hre tak chungin ngai damalo dir ve a chutianga ache thloina chante chu soi fe in chu hmuna chuan chengkhwanin pasala nei huna sinchung kwaten an en hniam lo nana thuam chom thatak an chom tir thenan grandma chini poisa puk dil toma ron kalani thu asoya ma se chenghwani ngai dan chu ani lo hle a anu nen ha chuan sinchung kwate mit tlun tum phet ai chuan pasal nei lo mai po adu zok thu asoi ta top mai ani